In hnathawhna inpekna tak tak nen hna thawk ula, rinawm takin thawk zel ang che u. Pathian pawh hian chutiang mi chu a duh thin a. Bible-ah hian Lal Isua tih lohah chuan Thuthlung hluiah Mosia leh Thuthlung tharah Paula an langsarin an ropui a ni. An pahnih hian khawvel thiam lamah pawh an duai lova tih tak takna nen a thawk thin an ni a, Pathian pawhin a ko chhuak ve ve a ni. Mi tul takte hi mi hman tlak an ni thin a, Pathian hian kan theih tawk mai ni lovin theih tawp a thawk thin te chungah hian hna ropui a ngat thin. A hunah office thleng la i tih tur tha takin ti la, zah i kai ang. Office tlai reng mai, pawi pang nga em em mai, chhuahna tur hre fo mai nih loh tur. Kan hna hi Pathian min pek a nia kan zah tur a ni. Mahni eizawnna zah thiam lamah hian hnam dang kan tluk lo fo mai. Mahni eizawnna thawk mumal lo khawpa pawl hrang hranga inhmang sawi tur te hi kan la awm nual a ni. Heng hi third world country zia a ni a, kan paih ngam a hun tawh a ni. Mizoramah chuan social obligation kan ngah lutuk mah mah a ni. Kan eizawnna pui ber hian kan hun tam ber a luah tur a ni a. Hei Delhi te kan en chuan a hunah office an thleng vek a ni. Aw le, ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek kul e. Pu Editor i channel vul zel rawh se. Khua a lo thal a, lo hal pawh a lo hun dawnin sawhthing lin pawh a lo hun leh dawn ta ruai mai. Kan sorkar hian a policy a lo hlawhtlin a, mi rethei kut hnathawk min dawm kan theih nan sawhthing tam danna lam te min ngaihtuahpui thei se a va duam em. Ram dang mithiam te rawn a, sawhthing tam danna ngaihtuah thei a nih chuan a lawmawm dawn em a, ching teuh mah ila, a tam danna a awm loh chuan a hlawk mawh em mai. Maite pa ngat. Ka pu chibai le, Zoram mipui au aw kal tlang hian ka lo au chhuak ve leh tiang aw. Pu David Sailo, thu ziaktu lar tak, thu bengvar thlak tak tak ziaktu leh lar tak hi a ngaihsanawm hlein ka hria, mahse kan ti teh ang. Mi nun leh thil tih sawisel tur lai a hre thin khawp a, a sawiselna te pawh hi a dikna chen a awm ngei thin. Chutih rual chuan amah hi sawisel bo leh mi famkim a ni bik si lo a, mi thil tih sawisel loh a ram pawh a nei lo a nih ber hi. Mla an ni emaw, Minister an ni emaw, Kohhrana rawngbawltu sawisel loh leh dem loh a ram a nei lo hi a mak ka ti. Engti takin nge maw a that famkim bik le? A thu ziah leh a thu hriat te hi amah in a mit ngei a a hmuh a nih chuan a lawmawm hle ang a, mahse a thu ziak leh a sawi thenkhat te hi chu mi sawi a hriat chhawn ve mai nia rinawm deuh a awm thin. Fel famkim, ti dik famkim, tha chung chuang ang hrima selna an ka, complaint box ang hrima sel tur zawn reng mai chu a tan lawmna leh hlimna hi Khawvelah hian a vang awm mange ka ti. Becky Pu Thingtlang. Vai motor chuan Lawngtlaiah mi a su hlum leh ta a ni maw? Nikum lam chu sawi loh, kumin chhung ringawtah pawh hian vai motor avang hian mi engzat takin nge aw nunna hlu tak hi chan tawh ang le? Sawi tur a nawm nual tawhin ka hria. Tun atanga ni rei lo teah Sairangah rel a la rawn lut zui dawn leh nghal. Min su hlumtu tur te an rawn pun belh dawn a ang ta hle mai a. Khawtlang mipui te pawh hian hetiang thil hi a thleng leh a nih chuan vai motor khalhtu te pawh hi dan pel deuh pawh hian nawp ve deuh tawh ila mawle. Vai motor khalh avanga Mizoram chhung ngeia nunna hlu tak kan chan fo mai hi a runthlak em mai. An ni pawn dan pelin min su hlum tam tawh em mai. Tin, fimkhur te pawh an fimkhur phah deuh mahna. Nunna te pawh lo chan phah hial tawk te pawh awm ve tawh sela. Kut an tuar loh thin avang hian ngaiah an neih a ang deuh tlat. Vai motor in mi a sut emaw a chil hlum reng rengin driver thiam chan tir ve theihna lai tur hi lo dap ve sek zel tawh lo bawk ila. Chutiang chu mahni chunga tlakin a tuartu nih hian a na duh tlat. Nunna hlu tak chan ta, Pi Mawitei chunga thil thleng hi a van lungchhiat thlak tak em? By Zoramthara. Lalpan ka ten ka hua, ka ngaithla peih tawh lo a tih te chu tute hi nge ni le? Rorelna dik duh lo tute, mi rethei te leh chanhai te chanpual eiruk sak zel duh tute, thlang tling zel duh tute, dan ngaithla duh lova hnuchhawn lui zawk tlat si tute, mahse Pathian rawngbawltu tha inti em em si te, zaipawl mawi leh ropui em em te, Urhsun thei ang bera amah betute leh an inkhawmpui thianghlim ropui tak tak te hi Lalpan ka ten, ka hua, ka ning a tih te chu an ni e. Si Chawngthanzama. Pu Editor, Pu Duma hi Chief Minister ni turin a inbuatsaihna a rei tawh an ti fo a, Politics-a a vahvaih chhung mai ni lovin a luhchilh hma atang daih tawh khan Chief Minister ni turin chung lam khian a lo buatsaih daih tawh ni hian a lang tlat. Chief Minister hmasa ber Pu Chaw chhunga Personal Assistant niin a thuruk leh a chet velna engkim hriatpuia chhawmdawltu Chief Minister-in rilru lamah harsatna a neih hnu phei chuan Pu Dua-ah a innghat tawp tawh mai nih kha. Mizoram Chief Minister mawhphurhna, chanvo leh hna kal hmang leh Government of Mizoram kalphung hi a ni aia hrechiang a nawm bik lovang. Government of India in IPS zinga a chhuan tawlawl rawn ni chhovin Prime Minister chetvelna zawng zawnga tawiawmtu ah an dah leh ta. Prime Minister chenna in compound chhungah office neiin hmun sang leh changkang ber berah India ram lal ber kianga awm zel leh ram dang hruaitu lal ber ber te an lo kalin an cham chhung lo venhim kha a hna a ni. Central sorkar kalhmang leh Khawvel hmun zau zawk politics-ah a hriatna Pathianin a chher hriam sak leh ta a ni. Pathian hian hnamte hruai turin ruat bik a nei fo va, a hun takah Pu Dua pawh hi a rawn hung chhuak niin a hriat. Lianhluma. National Highway-ah Bawngkawn atanga Twin Tunnel siamna tur crore 1313 point pahnih pariat sum kan hmuh hi mnf party te hian kan sorkar hmalakna a ni tiin an chhuang hle a, mla inthlan hmaa Zonet YouTube channel-in Pu Zoramthanga interview an neihna mnf Chief Minister candidate Pu Zoramthanga tia kha chuan Pu Zoramthanga khan anmahni NHIDCL te tih niin a sawi si a, tin Aizawl Bypass Road siamna tur sum te pawh nei vek tawh ang khan a sawi a, tunah zpm Chief Minister Pu Lalduaman crore zanga a rawn hawn chauh a ni bawk si a, Khawi hi nge thudik nia, khawi hi nge dawt ni ta? Sipai bang lu a hai ta map mai le. Laltuaia. Tunlai mipa te hi Zairemthanga zirna leh thiamna tak takah hmeichhia ten min pel tan tawh. Hmeichhe finin tuikhur ral a kai lo tih kha chu hmanlai an chang ta. Mahse, tunlai mipa tam tak hian Hmeichhiate khumna kan nei a, chu chu tawng theiah a ni. Kan tawng thei em em a, social media a lar tak hnu phei hi chuan kan mipa te hian hmeichhe ti awm tawk leka kan ngaih hi an ti an ti mai nih hi. Kan tawngkam a che si, screenshot kan uar si, mi ka troll e kan ti a, kan hmuhsit hmeichhiate vanga mipa in ngaihdam an dilna pawh hmuh tur a awm fo tawh. Kan kam tam zar kan zo a nih chu. Kan hmeichhia te thlavang hauh phei hi chu a hla nasa turu rapthlak turu buru uchuak over tawh. An thlavang hauh chu sawi loh, post meuh siamin kan sel ang zut zut a, sex video a lo darh a, a tha zawnga fuih chu khawi lamah a theh darh uar ber ber. A hre lo tur te thlenga hriat tirtu ah kan tang a, kan laina hnai ni se kan rilru a nat dawn vei nen theh darh chak ber ber kan ni lawi si. Tute emaw chet mawi lohna video a lak kan ching em em. Rui lai thlalak tiang reng thlengin chu chu kan vawrh darh a, fiamthu nan kan hmang zui a. An chhungte rilru tur dawnpui pha mipa dik tak kan tlem ta. Hmangaih taka bawisawm leh an mualpho tur ve naiin tih mualpho chakin kan hmanhlel tlat, a pawi tak zet a ni. School ah pawh hian a ni. Hmeichhia te aiin top ten ah mipa an tlem zawk tlangpui tawh. A chhan hi ngaihtuah ngai khawp mai. Sa tha tak tak, gas la tura tirh hleih theih miah lo pawh kan awm. Hnam dang hmusit a, vaichhia vaichhia tih ching, an thawh ang thawk leh peih miah si lo, nalh nileng thak thak thei kan tam lutuk. Internet pek pawh nei zo lo, hotspot ti reng thei mipa zingah kan tam. Thawh chhuah neih tum si lo, chhungte thawh chhuah ringa inla nalh ve satliah, lirthei nalh leh changkang duh ve si, a tui thunna tur em pawh nei zo mumal lo hi tam tak kan awm bawk. Kan hmeichhia te hian khatiang kha an ngaisang tawh lo aw, sim vat rawh. Tunlaiah chuan hmeichhe pangngai hian phak ang tawk tawk thawh hreh lo mipa an ngaisangin an duh tawh zawk. A mawl fal erawh chuan Nalh zual reng thei an la duh a ni mahna. Aw ka mipat pui te u i taima ang u. Social media a mi troll leh tawngkam chhe tak taka pawt mai mai te hi bansan ila pa takin i awm teh ang u. Social media i active duh a nih pawhin awmze nei talin active ila mi hnial vak vak leh mi pawi sawi hi bansan a hun tawh. Mizoram nuam leh him siam tur hian mipa te hi kan pawimawh teh a nia. Zairemthanga. Lo buai duh suh, i hmanhmawh a nih kha, i thu lo ve e, kalphung thar a nih hi, sawisel nan a la hma lutuk, han ngaichang ve phawt la, i nawi tual tual mai nang hi. Zpm chu i bei chak ngat ngat hle mai, an thawk ve bawk ang chu, Ka rin ang i lo ni lo. I nun hi a hahthlak awm mang e. Budget te pawh han pharh ve phawt se. He tawngkam thlankhawm collection hi zpm betute lak atanga ka dawn thin a ni. Zpm tih a nih chuan Pathian tih a ngai. Mnf ruhkawl kan tih aia buaipui tham khawpa party tuinuin a bual at te an ni. Heng ho hi an harh chhuak dawn lo va, muangchanga liampuitu tur te an ni. Thu tha deuh deuh sawi, sanction order hmu si lo va, Central Minister hmutu te chawimawi u chuaktu te kha Minister tam takin an lo hmu tawh a, khulam khuan kawm dan chin tawk an thiam riau tih hi intellectual chinin kan pawm mek dan a ni. Sorkar hnathawk hlawh lak pawh breaking news a nihna state ah hian Pop artist te an lar hluai a, a zawm ve hlei thei lo te an te tual tual ang hi ka nang ber. Eng thil pawh han sawi ila, fak hluak hluak lo lamah hi chuan chan tha kan chang mawh khawp a, a bul thum logic ngaihtuah duh miah lo, rilru pawh seng duh lo khawpa idol laklawh te hi mi khawngaihthlak, riangvai, pachhia an ni thuai ang tih ka hlauhpui khawp mai. Pop artist hne a nat zia atanga chhutin fak hluahna tur hian Zoram tan Central vai tlawn ve tho ngaiin bul an tan a, an zu hmu tluar tluar a, Sanction tak tak erawh a khat pharh mai si. Ram hi hmangaih tur a ni a, party hi biak loh tur, zpm, mnf, Congress tha ber hi tho chhuak zel se, ram hmangaihna hi intih hmuh ila, zpm rumrutna hi zawng Rei a daih dawn chuang lo. Chutiangin party dang pawh Mizoram hmasawnna tur hi hmasa ber fo rawh se. By David Sailo.